Act of possession Chen ni na Abeka chang level churi ta chuan mua irila ta mem aron ti chuan Antonia chuan adara lo chin aga cheese le hamburger vel ka zanria turani hi atia dam thlap hian ri ta chuan ka chungai thin rim na sa em kanin mu le lo chui ring tak tak em ni a atia Antonia chuan lua thinga osin ram mak hian ka ngai to nga em ni lo zom le mai hi ka ti turani lom ni atia Rita chu room hoka alua ron chelin alam hoi turina kwaida ka nang mei chia tak hian eng ang chawin nge min ngaya niwya ka om da ya tukin zinga ka lo kir chawani hi in ngai to chian na hun kan nei thei ka be se ya alo teu lo kher mai in da san na kha ti boy zwal ka be se hau lo sin le atita zoite hian niwya ka Antonia chuan lo ti sapa Rita chu lo bunguta conference ka tela ka parem ruatania tukin zinga lo thlengin ka in boala darkar ni vel ha cholin ka muwa ron mutur che in ka local ngala ma se office chwa san man to a atita Antonia chuan muya liak lapa ka ho ma dewalom atia in ho to pa khan min lo shila ri ta po chuan lo ti ve wata Mr. Fenwick chu ibiamo Antonia chuan ti ha maya putar thawlu tukshet kha emni o kangai kher mai che ti in angong churi ta chuan toy sak ne neya amit meng chu dam thlap boka Antonia chu tol hladewa rit ati man chawa ngoi mai te ri ta chuan lo ti dam thlapa anial zel mai na ron fop ta chota car seat rim lo zet wang chuan Antonia chu in la sang thei maya in venna na seliai ming lam riluinga tin okhur lek lek hian I ton lo cha zan ko ai kar omna chan kha seliai chuan eng tin nge ti le atia ri ta chuan lung nur fe in lo en wanga asita chuan a thu tha ve ta ram mak hian chuan lam ka sia mangai leinem tho tan thleng khan pe ri sa oma Mrs. Francis si chuan seliai fleta karia ka ngai mi ani atia ka she thiame ita na rem chang kher mai Antonia chuan lo ti maka ni arem chang tiro ka van nei ani ber mai ri ta chuan lo ti elve ngata chuan khonge kali tum le seliai muturi nem ni a Antonia chuan ti le a beidon mel ze thian ri ta chuan ni inisha em diktak chuan ka lo ho hi si chuan a she hau lo angai dan chuan new ya ka kala om reng ani ti chuan ilung o yem atia Antonia chu kun tlata ani le khonge kali tuma atia zoite hian ri ta chuan karindan kalaurin dan chuan Newcastle lama kan kaldo ni mokatia ma se ei tori leidana khan kalitum lawani mel atia Antonia chu ang pam maya Newcastle kal chui tum tak takamo atia suji muturin mole engwangin nge ka tum lawang alautia khatiang nu khan mo Antonia chuan atile ha a o toni khatiang wang tak khan mole ri ta chuan alautia mangai nan chen dun lai khan chutiang chuan a ko china abaka chuan ala ko ngai hau lo Antonia chu lo mor seng senga kha thil thleng kha thei ngil ka du hau lo sin ti le ka du a ti non fo ka du bok tu ma le eng ma hri chang lawa keima chawi hriat na lua tu kani thlengin khatiang khati le ka du sin ti in du tak le ngun em hian amita tak chuan ri ta chuan en ran maya ya ta Antonia chuan ti man chawa ni ka achil che ni hi Newcastle chuan kalang o ani lo le weekend ni mang dun talang min do reng lawla fel taka om ka tumange ti tak mel puzet hian ri ta chuan ti le a Antonia chu kun tlata chutiangin kan ti thei lawang ati sapa engwangin nge kan thei lawang ri ta chuan lo tia ka in siam lawa ka flat lama kan kalarim box si lo Antonia chuan tia toothbrush le trol dang chu lei mai la ri ta chuan lo tia Antonia chuan kanu po ka shil lok si lawa ati le a phone mai ro alo ti mi a enge ka soyanga Antonia chuan tia thian pakhatin weekend mang turin a hruai don che ti mai la ri ta chuan tia athlem thlule don tak ngialin Antonia chuan a shele to a alu thing chungin ka theilo ati tlata
engwang shepin ngei theilo alo tia Antonia I chuan a chila lem khola inga event tak wang ani tlat lova nangma du dan ba ki ngai ven hleinem I dui mu don wangin thili ti thina ani lom ni atita sak saka rei fe chuan tong talawa ri ta chuan malam chu en wanga chuta zoi rai hian ni e itidike kathiam lo to pani e I flat lama ka shwa yang che si ne na chuan bus stand atangin ka phor che ti in ka shil mayang atita a chutiari ta na lo ti tamai chu Antonia I chuan she omati let ling le sia karati nun lai chuan Antonia I chuan thin rim in su thrai chung hian itan chuan rim te etiro I meinu kal sanin inupui hwali pan le ngal maya chutiang chui du dan ani sia atia chu chui rin dan ania mo ri ta chuan lo ti nguta thudik nitlat hek ichak na chu ke yemo selia I la ke emo I phushuk theimai ani lom ni Antonia I chuan atia kar chu ti thile in an chia engemo hi ri ta chuan a phu chhuaka Antonia I bianga chuan a kut pani ina chel sau sawa thudiki shedu tak zetem atia athin rim rola chuan Antonia I chu khor dera thudik chumo ka apartment ta ka shwai zan che tang khan si chu ka khoi thei to hau lawasin kata na rim chang hau lo Antonia I thlek son tumpo din tlat pa chuan atia athok khum ham boxia ka shilang che nang boy pui che hi ka tum hau lo pathian po ina shia thian vaki nei lo wang khan ka khongai che a thlak takin thian kan ni thei ka ring lui tlata thian tha I thian chuan midang le thil dang zong ngai twa thei lo khopin I ngai twa nan lua ngai lo tleirol ngai zong nei limangin I thian ngai twa na chuan atimu thei lo thin che emni ka du ber chu mangai na chen pui che ni ma se chu thil thiang lo ang mai ani sia ti in ameng thim rai maya Antonia I chu khora ni ber to a chu tiang turin ka du lo atiringota shep taka kashia sin ma se thilom dani shia tangai si ani hi le ifleta chuan ka shwai don che MT in mu mal lo zet hian ri ta chu thohok hoka Antonia I chu thleton seka o rit soitor po ka shelo enge ka soyang atiringota ri ta chuan han kwai dak sheta thudiki soi theialom kalsan che ka she ang bokin min kalsani she ve ani lom ni atia ritan intinei tu taka kwa wang chuan Antonia I chu mai mi ching chiala kanu chu ka phone nge ati ve ta a rita mui chuan mui chu ron nora ani chuan nor kawin du tho takin anin fo ple tange nge a Antonia I chuan a fanui na ron phone chuan makati hle a weekend mang tu rai thian ron rai chu tu mo tun mai ni soi ngai si lawa I riat na rei to em in thok hawem ni a ron ti dwa a nuam ti lo fe hian ani chuan thakhat vel chu ka hre to e kan thok ho lo atia lung oi lo deu tak hian anu chuan ani le enge ti khoya tangin nge riat Antonia I film khur hle tha ang chu pa ron rai chu itum tak takamo suzi in engtin nge lo ngayang le atia kanu pa fel le za om takania dik tak chuan ingai na viau mai thei atia engna nge tho reng anu chuan ron ti le tala she deu tak hian business lam ti mi ania company nei to ni e atita a nei tu a chuti ni chuan Simon Sheldon ai chuan a that deu don chu anu chuan ron tia Siam deu hlek hian Antonia I chuan chutiang lamani lo nu thian tha chau kan ni abak engma om lo atia ani le engwangin nge ron hrai don si anu chuan atile ta a suzi mutorin molenu kakal don o poisa noi ka nei to lo atita a ma se anu chuan ngoi ri lok te I lo ho chuan ka kal lo tur thu thian te ka hril lok thina ma se tun tum hi I ron soi lok si lawa atia apoi hleinem no Lucy in Suzy chu lo ompui don ani lom ni dar som vela kan lo thlengang ti lo hril la tok mai atia anu lo om lo tur chu thoveng zoma a ri ta chuan restaurant a lo nga ka asang tha in a in cheina chu in me ti em a I betheyem a lo ti wata in matona thu in wine a lo pe a Antonia I chu bungata bridge khelin kanu chu chuak dona mi nan ria chei hlau lo em ni
mi hriat hlo pol takini sia ti in a hoi kwal ruaya Antonia I kut chu ron hum saka akut zung pui chuan akut pha chu tuai nau nawa kalome ma se poi ka ti hau lo mai engei eyang alo tia ingtin a Antonia I chuan atia amar phu chu lo rang sota ei tur po thlang fel thei mai lawa waiter in an order alak fel nu chuan ri ta chuan thutak fe hian I pasal hlui shel dona chanchin chu min shil ta che hriat ve ka dunia atia soitor va ka omlo Antonia I chuan ati ringota khonwar enga chuan ngun fashan hian ri ta chuan amita taka entlata chuti mai chu ni love engwangin ngei nei I hmanga yem tuna khoya nge om awain ka sheduni atitlata Antonia I chu kun ran maya naw ka pai wangin kanin neya kumsom pakwa kania ani chu kumsom ni pakhatani thung atia abiang chu sen hlar maya adak chuak du mia lawa soizel ro ri ta chuan alo tia khur der hian akut chu mal chunga sui tlata enge ka soiwa kang university a kum khat ka kal ve to a kala virgin ringa ka thian te zong zong in min nui zat boka ni pui chol lai Simon anen kan leng chuak chu kanin kop zui ta ni ani chu lar em a keila ka chhona samai si chu tok to mayem atia I hmanga yem ri ta chuan alo ti le a hmanga in ka in sia a ma se nuwa chuan mu le ka do to lo ati sapa engwangin alo ti le a Antonia I chuan alu athinga ori min soitir tum kher to te su atia ri ta o chu dam hle a ani le nawi pai ti sia chuan I boy chezauta a atia kanui na ti fel veka ka pa dam lawa tu ma za na tor thlen ka do lawa arei to mai ti in Antonia I chu meng khup lapa ri ta chuan ngoi san mai atum ri lo chuan inin nei ta amo atia ni kanin nei ta a in lian vak lo le theinan kanu le pa in sum min pe a electronic factory a Simon a chuan na thok ve boka atia ri ta chuan ti chuan enge diklo ta bera atile a Antonia I chu hoi son da ya kanin mil lawani ati sapa midanga tongi ti na emni alo ti chuan mi then khat ka thiam lo ve kani abe sei angka pe zo lawa ka tilung oi zo lawa atinia ania chu enge omzia alo ti le tlata rit minzo to su chung chu ka soi chuak thei lawang Antonia I chuan ati ta a ma se ri ta chuan engwangin alo ti le trala ami mal thil lutuk Antonia I chuan ati maka reife chu Antonia I mel ama en ngam lo chu ri ta chuan en wangwanga chuta odam rai hian chak na nei hlol lo le mi pa ti lom thei lawa pu che ani em atia Antonia I makti chu ang phat maya makti fe hian ri ta chu en hau boka engtin nge chu chui hriat kani reng em ni atia ri ta chu lo nui hoka chu nui ri chuan a fanin Antonia I chu tok zar maya du tak chumi chan na chui hriat kha ka hril che ngai hau lo ati thop sata ani chuan ati man chawa mi pai na ma tin lo na thup nan le hlia khu nan chu tiang chuan ati thin zo na pakhat le chia tuna khoya nge om atia ka shelo le kanin then nu khan new khe sila chwa sana navy zom ti ka shele a ma se ka chiang chia lo suji poina she to lawang Antonia I chuan atia apoi ka ti zong chu ni lo chu ri ta chuan lo ti supa Antonia I chu nui sa ya ni kei poin poi ka ti shan love ati ve ta a zanrian zo chuan Antonia I chuan toothbrush chu le ya thomno engma keng lo ti anui na lo mulo tur chu a thoveng viawa ina chuan thomno la kalsan nuala chung chu hamayang chu Lamborghini a chuan lotin rita rotna pomle tange nge chu ne pa intiril ro hle a buai thak na lai ber chu rita bula omnwa matia anial thaphal lo le thin chu ni he pa vun ukhar mai hiana zial a tlata adu anga oma atana huna pek thei chuna lung oi mai chu a chan torani chau si midang nu puya nei torani tia shereng torani ama Antonia I lovin Celia Liton Smithy chu Mrs. Gallagher torani sia
Rita chuan eng Mizo bel talawa kong chu thuin an tlan rei nu chuan Antonia chu muta chuaka kar tluan maya kyanga thupa wanga ril ro she omle muthat lo wangin a chawa amu hil ta daya khopui pon an thlen chuan kalna lam tura hriat lawa wangin Rita chuan a kai thowa in thiam lo mel tak hian a lo nui sanga Antonia chu thu thavatin kalna tur lam chu shila an chen na veng ko thler to pa an in bulan thlen chuan dar kwale minute somli panga chawalani a Antonia chu zamril ro hle a an chen na mun chu engtin nge ngayang a fleta local masak berlai ang chia khan Antonia chuan she omatia an din mun in thlau zia wang chuan a zak ru em bok garage pon lam mel pa in Rita chuan kar hi konga ka dar hi do nim niang atia a thari mayang kanuleng lo ho huna kar da phot se anwa abul na yai da thale mayang chu alautia a thalom inu chuan min thlen tir phali ring tak tak em ti pa in alam chu Rita chuan ron hoya Rita mi chu lo en ngam lovin kong khar chu hong vata hei I thleng chu ni der to lom tiro le suzi lo om tu in min lo ngak rengania Antonia chuan atia a jacket chu dara bata Antonia chu in lampanin Rita chuan a zui ve ta ngala anek tai chu pot tholin a korkil chung lampani chu phela apa in mi ngip na nga ro puisia Lucy tel feti in mu nom le du mel zeta lo en hau po chuan Antonia chuan om lawati hau lo Hello Antonia inuin in lo thleng don tia soya in ron tluang em ti in a lo belwama khodang hoi lo lekin Rita chau chu ena Antonia chuan a lo ngei deuh hleka tluange ka Rit hei hi Lucy kan chen om hnai berami ni hi ti in moi hnai takina in mel riat tir thei hlawma adan pa ngai te in Rita chu tlang nel ngal dera Hello Lucy helaya hian he thil hi khai mai remem atia in leng thang ang mai hian in chung chho na von ba na chuan a jacket chu khai ngala mei che pani te chu living room nuam rai maya chuan a zui lut ngala mei chem na a chuan mei alo al hlap hlapa Lucy lo chhiar lai magazine chu sofa a chuan a oma a thil ei bang tre ya a om ram boka kalo ti fel mayang Antonia chuan a ti maka treimel pa chuan Lucy chu ner saka chuti turem ni lo ti ve in Rita chau chu lo lamel ringa anila chuan TV lo en dai sia Antonia chuan a jacket phel ve in chera chuan a da ngala Suzy lo om puya wangin kalome ti in kalmai tora du zia chu tilang ti ti a kalvat se du tia hria chuan Lucy chuan a lo ngei viawa Rita lam chu hoin nakto ka kanin mule ma na Rit ati deuh hlawma eng mo soi ve hlawma kong ka thlengin Lucy chu vatla a living room a lu le po chuan adin na nga ya Rita chu lo la ding ta renga ma se Antonia chu ron pan ta vata khatia ti khaita na trul hlei nem ti in adara chuan in ti nei tu fe hian ron kwa Antonia chuan a lo mel chho hau maya damdap hian Rita chuan I thi kani tiro min varing lo ve o atia Antonia chuan a lu athinga Rita na po nai chuan a room deuh haka a oma chuan a hmai lo phuma atak salum ham chu hre theya atak sapa tak le athom nu fai tak rim chu hria in a hip wanga Rita taksa le rim chuan a ngai to na lua zo vek maya Rita chuan Antonia ko nga chuan a vuana a moi si che tin a kun niama engthil ngei ti me ki hria em ati sa Rita chak na lo chuak chu hria in har sa ti fe hian a tal chuak hlawma heng hi kan ti felange ti in tre in hun na chu pana atha chu khur der maya do theilo fashana room hok chungin Rita chuan a zui ve ngala kong khar nung chonin Rita kutlum thar chuan a hnute mur chu khoi nawa a kor kila phel don lai chia chuan a fanu o sheta hlawa Suzy lo lu ve chuan Rita chuan a thla ngal vata an thut na lama chuan Suzy chu lo kal kwala ngai thalo deuh tak hian nu aron tia a fanui na mu ma chuan Antonia chuan a kor chu lo siam fel man hlawa
afanu chuan nu api ni local tur min shil lova ti in anu tang chunga chuan ron tlan lut ngala afanu sam chu zu thau hau chungin Anthony ai chuan lo kwa vong vonga ipi chuan a shelok lawalom boite voin chonu khan katum chawa Mr. Gallagher hian min ron hruai ta hlawani hi atia Suzy chuan anu chu tol hlat san shata rita chu chiang fe hian a ron ena ani chungoi rengin an bula chuan a lo dinga Suzy mel chu thutak ran maya Mr. Gallagher chui ni em a ron ti tarewa a mel a mu chian theinan rita chu ron thu niam ve wata nel om takanui chungin rit mole Suzy ti in ka ko chei phalangem Miss Sheldon tilovin o atidam hlawma Suzy chu biang sumlang kalin anui ta varvara tu man Miss Sheldon min tingai hleinem riti in ka ko thei chiangang chemo ti in anu chu mel rala min ko du ang mo rita chuan alo tia Suzy chu bungat ngata chuti chu rita ni chu rita chuan alo ti ve a afanu chu kar lawa in nel tir der mai chu Anthony ai chuan makati hle maya kari neyem ti in rita chu Suzy chuan a zot le a sana ko pa in Anthony ai chuan zan ina chuan ni lave Suzy imuta hundai to nia alo tia ri thinak to ka om to om si lo ti nanu chu lo niala Anthony ai chu tho hala rita chu va mel rala a om do na lom kan bula weekend mang do na chuan nak to ka kar chan chin chu shil don chenia atia lo nui var chungin rita chuan chu ba ka idu chuan ka phur kwa lang che inu po idu ngem atia tak tak mo nak to ka mo kan inai riak ve tak tak don mo Suzy chuan atia a phur talu tok chu azwang tar tara kamut ve na torin uina nei chuan ani mai rita chuan atia Anthony ai chu lo sen tron trona Suzy chuan a kutalo benga kamut thei po ka ring lo thil engemaw a ka phur lutuk chuan kamu hil thei lo zia sin atia afanu nar chu lo twai sak zau pa in Anthony ai chuan imu hil lawanga ni mai chu ri thi mang tharo le boite zi ngai kom le don nia atia Suzy chuan she hle ma se atuk lama len chwa tur wang chuan thoi takina pindan lama panta a anu in puana sin tir lai chuan a fel ti ro nu rita chu inei do nim ati tarewa nei mo I a e mai su Anthony ai chuan atia ka alove anti Sylvia po in pasal nei lami ngai tua hun to ti kapi in min en kol reng chu diklawang ati bok atia ole Mr. Gallagher pasala ka nei chu rem lawani e muro le boite nakto ka kanin kom le don nia ipi lo ho po in lo thomia su alung oi lo leang Anthony ai chuan atia a u no pui tong thla da viau chu lung oi lo hle ani noi lama chuk le chuan rita chu chauka a lo oma Lucy thil ei noi chu lo pai meka lo nui var pa hian in chung che chu zei ve deu kania Irish ni chuan kan thiam atul ve kaniang school ka lu tan ma in bong nu te ka sora ar tui te ka khom thina sin atia luthing nar pa in Anthony ai chuan in ti thei e mai a alo ti fiam luta rita chuan a kut ru hulina ron pan na ya asam kara mai phumin nanginal thungalom inu chu lo ho don tongem ati sura eng huna poni to ang rita kwa na le atholum ham wanga ake te zoi hial chumak ti tak chungin Anthony ai chuan alo tia chuti lai chuan anu lo ho thom chun she ta ngal nge a anu lo lu lai chuan a living room kong ka bulan lo ding duna Mrs. Lord chuan a fanu chu mel zoka abula pa chu mel le ta a Anthony ai na in mel ria tir ngak boy lawin Mr. Gallagher mo adikem Anthony anu kania Mrs. Lord kan ina hian alo lom lut che MT in ban pharina ron pan na ya helaya lo kala karon muthei che hi kalom khop mai Mrs. Lord khonga in kaming churi tani e Mr. Gallagher tiami in min ko chuan kapa om ve don tlatin ka she thina nia nel om le za om tak hian ri ta chuan alo tia Anthony ai chuan a tho lo ip choi choya anu po chuan ri ta chu ngai na ngal viau ni in alang Anthony ai chuan anu bianga chuan a fop zawa
anu chuan in lo thlenna rei to em Lucy chui hon tir ngal mai lom ni alo tia anu ko chulak sakina khai ngala ho tir ngale ileng chuak chu nuamem atia anu chuan anuam thawe coffee han siam la ri ta poina du ve nge yang ti chungin living room a chuan aluta anu bulari ta kalsan chu she viau na a afala bia ka du wanga tir ni in a hresia ti ngai na om chuang heklo chauka chu pan tange nge a coffee choi chunga valu le chuan in hre thang fo ang mai nan lo ti to a ha dam om fe hian ri ta chu che ra thu on doaya anu hne na chuan anin kar chu engtin tak lo shilang moti ina ngai to a Antonia lo lu chuan ri ta chu lo ding wata dokan te chu lo hun sak wat boka ril runwam lo zeta Antonia ina mel po chu mu mel lo le bok anu chuan ri ta hian suzi mu to thumin lo shila kanna vi chuin local tur ka shil do lawani kha chuti lo chu za le chung don sia atia ano hun pa in ri ta chuan kan tong ria hria niang alo ti supa Antonia inu chuan ani don chu anu ron kal chang hi angak len lutuk thina mun rana Antonia I tho angai hi chu poi ti ania nau pang chuan nuwa mamo ti hi ingai dan ani ve thawin karinga atia om se nei fe hian anu chu famila nu kan boina churi ta ngai ven zong ani lawang alo tia chuti mo tunlai na har sat dan chu keini a in ri ta hian a sheda yang chu mi choranga om sia anu chuana ti le rama Antonia izak chu sahat hat maya Suzy anu bula om theilo chu poi khop mai ma se ka ngai dan chuan London hi nau pang seilen nan chuan a tha chu ka ti vak lo thung ri ta chuan a tia London a emni khosak rit anu chuan a tia Antonia chu anu za pui chuan a lo ip choya khopuya chuan apartment ka neya Oxfordshire ra in ka nei thawa ta chuan ka hun tam jok man ka tum thin ti in ri ta chuan a changa phur zet hian Mrs Lord chuan Oxfordshire mo anom don chu kan panen holiday kan mang to sin Woodstock a kan thlenga isha em chu ati ta hluta kakal to a kalle kala tu mani ri ta chuan atia chulai biala om chui ni lawamo ti inanu chuan a zot zuya Antonia hi chuan nu izot tam lutuk lo mo kan mi khwal hi room tur ko muila thato ang tukin khan iwe satangin a lo kier chawa a ha viawin karingani atia business thila emni anu chuan ala ti ta chewa Antonia hi chu ding phata ri ta chuan a lo nui saka tho chwa ve pa in nimaye ina thleni phala wangin kalom tak zet mai Mrs Lord atia keini po kan lome Antonia ri ta chu hawar ta room thina khan omse atana nuam berang atia in chunglama chuan an chhota a ri ta chuan a benga fop zawa hawar ta chu tunge atia Antonia chu lo khor dar man peka ka una pa mole naktu ka nupui ne nan lo langang ati sapa awanga lel omve ti in ri ta chuan lo fiam zawa Antonia ko nga chuan a kwa a chu chuan ani chu ti boy hle maya khoi ngei room ve ri ta chuan ati sara pindan ho chu ko kwalin Antonia hi chuan ka room kanu room Suzy adota nang solaya mi so bathroom ania intro mangaya apoi khop mai bathroom dang kan nei tlat si lawa atia hawar ta ruma chuan anin zui lota thalak luile milem enge mozat banga chuan alo intar trewa room nuam ve thokhat chu ni thobok voti ti chuan khalaya khan blanket chuanga omang ti in khummong lama bom chu Antonia chuan ko mua ri ta chuan hul hak hian thlona mut ai chuan nuam shim toni min ngai to in ril ro seng vak du su ka in en kol zo ve boke inu min ti dan po poi ka ti hawlo ati dan ka thiam ve thawania atia in thlashung ze thian Antonia chuan adil chhut lutuk thina alo tia koi dak deu pa hian ri ta chuan nu dan alom kar tangin ka suitcase ka wala tonge kamu thlutak ngial don ti in a hmoi chu fo sak zawa bung somna pindan le lama fanu tong zet chuan Antonia chu ti hara
Suzy chu hawar ta roma chuan engtia nge ti ngai tua in a buai deuh thuta ma se chu roma oma hriat chhuah chuan zialawati in a ril ruan nuam lo ta hle a ha viau ma se mu tha theilova rei takamu meng renga aril ro tak chuan ri ta chuan ron pan se ti in a bei sei tlata ma se local ta si lova mutora lo chho khan ri ta chu lo mu hil to ni ringa amu hil ve nga lani kha Suzy in an mi khwala lo kai tho chu zia lawati tak zeta a fanu chu ri ta nanin a hlau ta hlea a tho ta wata mun kor in belin asama chul mam thuaka makeup po til lo chuan alang chele chuan a in ringa ma se ngai to zui lawin hawa ta room chu panta a kong khar chu lo in hong dewa kik chuang lawin a lut ve ngal maya Suzy ati deu thata ri ta khumbula chuan Suzy chu lo thu at maya anu mu chuan a ti deu da ka apoi hleinem to ni poi ka ti hau lo ri ta chuan lo ti dam thlapa lukham khama mori ta chu Antonia chuan en wanga avun hang lam le okhar mai chu mutpuan war zeta chuan langsar hlea a om mul thap mai chuan anute chhun sep lai te a hre chuak oaya chupa taksa it omle pa zet mai chuan tonga ti har sa zo vek hian a hria a alu a thinga helaya local tur hi ni lawasin mole Suzy zing dewa mi mulayan ti buai ngai lo dar sari le chan ve chawani a ipi pola thosi lova atita a khumamu chu tan pui tu so min Suzy chuan a mel rala ri ta chu har to lom tiro atia ni e ka har to lom kan ti har che chu poi hle mai heleni sai kala tanga tlak dan Suzy hian min lo shila ri ta chuan a lo ti wata chu po ni se Antonia chuan ti man chawa Suzy chuan kan ti har che mi nu ka har na rei to lutuka ri ta hian zinga karin min len chwa pui don ti kha soisia tukvera tangin ka mutheya a sei si anal lutuk alo ti bara Suzy a han ti thata Suzy chu ri ta chuan a mi ta lo siai khum zawa kalri la thomno ka han in belange inu ti lung oi lo chu kan du do nim ni kan bulai lo kalvia phal lo palang ti thin ur lawang o atia Antonia chuan makti deu hian ri ta chu ena Suzy po chu khuma tang chuan a chuk wata ka in thlak ve don ka dang ri thar ka hatheyangim ti inanu chu kalpel ngala in silfai that chawin I hano thei ngil mia su vin deu lek hian Antonia chuan lo tia ole anu ti in Suzy chu chuak ta a Antonia in zui chwa tum chia chuan ri ta chu ron phar chhuaka kongka kha kharo aron ti sapa amit meng chu nel omina nung sar maya a thaber lo ti shereng ma se kongka chu Antonia chuan a khar ve maya local nai te ati le po in nial renga tum lo khum chu wa naya ritan khuma lo po mut ve lai chuan adik lawang rit ati tham chiaka rita chuan hnung chu chul kwal ruaya alama kwa nai le sota chuti ni chuan local lo mai turania meichia ka hriat ve to a chuan jing tho hlim po anal le du om ber chu nang chau hi ni ti ka hril to chem atia ishenem le bokang rita leina benga hol lai chuan tholap hlap chung hian a lo tia tlem te mole rita chuan ati supa man mo lo le zei zet hian Antonia mui chuan a shut ne a in sum rei theilo hian du tho zetina fop war ta sota a fo na chau po chuan Antonia chu ti phora nial turin sakna re nga nei lova khongian oma tungi muang ti po poi sa pei to lo ritan war le chakna akhata lo song bol chau chu hre chang to ni rita om chu chul kwal riaya a om mulle taksalum ham chuan ati za chiaya room hok chungina kor fual kong shen chu rita chuan a lo phel saka anin kar dai dang tu chu Antonia mut kor pan te chau chu ni ta a rita chuan mut puan chu the lima Antonia taksa khur dar chu nget takina kwa tlata a bob sei thlar le chak tak mai chuan ruak vekina kher bet le a ami patna lo thau chu Antonia chuan a hre chiang hle ani tal chwa tum deu chu ba deu nuai hian ri ta chuan ka hria e helaya kan ti thei lawang ma se rei lo te chau ka kwa che chu phal mai ro pathian mingin to ni
ibul mai roma muta khoi thei si lo che hi a hre om kerosene hei chau hi chu min phal sakin hlimna chete hi chu min hnial lo ram te ati mol mola rita tu khum sam chu Antonia I chuan a khoi niap niapa karin dan chuan I atia nuam ti lovin angoi da ya rita chuan a hnute inkara a hmai lo phum wang ani o zoi rai hian rita chuan ka du lawi ringa mo o toni katan ti chi ni in ka shelawa helaya keima thu in karon kala inuin hoi hom takin ka thlen ve phala chuwang chuan ka za a mutpui du wang chau che a zui che a min ngai ka hlawani e atia mumal lo ze ta thok pa in chuwang chu ni lawem ni alo tia rita chuan a luaron kana ngun ze thiana mita takaron mela damle zoi sap hian ibula weekend man ka chak em ema kadu che ti chu ka phalo kadu in ka mamo tak zet che ni hetiang che hian ka mamo che ma sei bul hnaya om ringot po ka thlalhela suzi mu ve kadu boka kati mai lawasin atia Antonia chuan ri ta mui chu khoi de a ani chu lo ang dewa alo hmuam sakin alo se fiam sak zawa keipo in ka mamo che sin ti in Antonia chu in puang ve ta lol maya rita le ina kuta hol zau wang chuan aza chiaya kartluan khan mule che ka du em a tho chan ni tlaya ka thu soi wang khan ka in ho em boka sin atia rita chu kun niama lo hriai la o ti chungin Antonia mut kor chana chuan a hnute zona mai chu nor nok noka thole ni zinga London ka chwa san khan karil ruwa she omin kanuna puai nuaya min lo chang du don ti hriai la chu karon phone tur chenia atia ori Antonia chuan a lo ti hala o thop sa thian ri ta chuan ni e ori a lo ti non ve nga ta aril ro thak thutin Antonia chu khomata chu tho tira ikala thato zo ke ti na bok khupa ka in sum thei hle na chungin thei lo chin ka nei ve thawa tuna tak hian a top chin ka thleng don tlatani atita a Antonia chuan a om hun kor fal chu ha thamol mola I lo tho don em ni atia rita chuan a ron ena shawarin neim ati supa o ne ye a lo ti wata a tho chhuaka Buddha stylin khuma chuan rita chu thua a that chu ka mang theyangem tuivo ta in bual ka ngai tlat ati deu maka Antonia le nu in breakfast an lo bai pui lai chuan rita chu lo chuk ve ta a Levi's ke kor ukle amil tak mai cotton kamis aron ha a avun hang lam nen chuan alang pa in a in me ngang maya chauka aron lu ve chuan Antonia nen chuan an mita in tong saka a tho mo mal lo ngal ngota pathian le seliai ne nanin nei hun chuan engtin nge om ve ta kang an panian in kom dan le an khosak dan anga mei chedanga khosak pui tu rangai tua chuan a beidong in a ril ruana ngal vonga khodanga mel son wata helaya hian a ron rai ta chu in chher tak mewani anu chuan artui nge niang be kon rit alo tia alo chukti hria in suji chu living room atangin a ron tlan lot ngal wat boka alom om ngotang ti in akut chu suji von turin rita chuan a phar chhuaka ani chuan kong khar lama kai ngal tamaya local ro space invaders khel dan ka enti rangche kapi in ka birthday ya min pe ya nang ain point ka mutam nge yang suji chuan ati bar bara Antonia churi ta chuan va mel rala noisak chungin I mutam nge yang ole karon kale min hla thlem ve talaniang chu alo ti ve hluta Suzy Antonia in alo ti chuan anu chuan a bana lo khoi zawa omtir mai ro ri ta hian ati thiam em hi mulawem ni zingan in bevel thom tekha ri ta hian ati der lawin ka hria atia achem tele thir kut ken lai chu da thain Antonia chuan I lo hria em ni a atia anu chuan hul hak hian iwa in rol po khamole Suzy chui hau mai tur ani lawang mi pa tu ma duat le ngai sak tu nei ngai si lawa atia Antonia chu sadeu phata pai ti na em ni nu ri tale ke hi kan serious hau lawania atia anu chuan ngun ze thian ron mela
chuti mo nang chui serious lova ani chu ati tak zet sim ni alo tia isoi omzia chu ka vashi thiam lo Antonia I chuan atia ishe thiam khop mai Antonia amai meldan ka hmuwa ani na endan chepo ka hmubok mi pain mei chian at chilani chuan rit gala gar hiana at chil che ni nge yang anu chuan ati tamaya Antonia makti lutuk chuan chi chhop na chu thlau popa I ata ni hi thil suang to vak vak te su nu ama poisha chiang si lawa atia anu chuan ani tak ma se ka shetla tani mi pa zong zong hi Simon Sheldon ang vekan ni lauti sherengang che atia to sara khan changthop da belta che ti pa in artuya voke vei papa breakfast an ein nu chuan Antonia le fanu chori ta chuan karin bazar turin a shwaya Eldon Square market lian taka chuan an va kwala Suzy shat lai chuan Antonia chu in la sang hle a rita chuan a shethiamin engma soilang bik lova rita chuan Suzy chu ngai sak em a Suzy chuan an kalna tur chu soi zat zat ringa Antonia ril ru chu buai noi lo se ritan Suzy ngai ven em chu alom viau turani a Antonia in eitur lam zorna thil trula leilai chuan toys zorna a rita le Suzy chuan kala karan in mu khom le chuan Suzy chuan in ti thei mel hi puwa ritan Antonia thil khaya lak saklai chuan afanui na hnung lama boma thu ruk tra tra chu Antonia chuan mu thei ta a acha Suzy thila le sak do ni chuan lo hnial ngot turani bik love a poisa nia tun weekend bak hi chuan in mule to don chuang lo bokalom le inan khen le chuan Suzy hlim chu phul liai ringa an thil lei bek te chu chauka do kana ri ta chuan da a Suzy po chuan a thil a chu ron phor ve a anu chu thil phun pakhata pe ngala in ti poimo om fe hian hei hi ta tur ti in rita living room alo lut mek chu melin kanu hi ka pe ngal mai do na nia apoyem kan khen huna khai ti sia ti in alo rona rit ti in Antonia chuan muya pet fan fana dul rai hian ani chuan lamai ro in bula weekend min man tir phala wanga lom thu soina anga ngai mai la alo tia ngai thalo zeta Suzy in alo mel ton se ka wang chuan Antonia chuan la a hong tange nge a phor zet chu makti zet hian a ang ta phiawa Cashmere cornal em mai rang ka chak rong eng rai asam ne na in rem zet tur hi ni a kor ngong vi thuk lam deuh hlek ban bul tai mai fual nal mai ani in a mu to a chuan ala nal berina sia a angai na shelo zet hian liri ta chu en ta hau maya dor ngak tu khanang ma tiat velania I du zong ani lo le adangin thleng le mayang che alo ti ol sam the na Suzy chuan ma se nu I du ni lom ni alo tia Antonia chu ko na alu buk ngau pa in ni amoi lutuk lom thu soidan ka shelawani atia amit tui lo nam tur chu dan let tu mina bei fan fana I du ti soila tok mai lom ti in ngun takin ri ta chuan lo ena in sum zo lovin Antonia chuan vapan naya kadu lutuk ti ina en chho hawa ri ta kuta chuan nget taka chelin ading di hlepa abianga fop zawa ri ta chuan kut chu lo hum saka Suzy chu om lo se chuan adu tho sam ange in lo chang le tang ti Antonia chuan a shemaya chutiang ani awang chuan a in thla dul ta dewa harsa ti deuh fe hian ri ta chu ron tonga I zanina hata che zanre ei turin ka shwai chwa kang che atia anin kara Suzy chu ron in zep tal tala zanre eina chuan ka kal ve do nim atia ri ta chuan zai dam mel takin alo nuya tun tuma chuan kal love ti pa in abom la hon lo chu hon sakin zo telem lian zet chu pom tira iom lo te chuan tuin nge Garfield hi amut na tur lo ko muang dora thian te kal san veka akhwa harvia wangan ti sia in thara ria na masabera kal san chu idu lo to pang atia chutari ta chuan Antonia nu tan pin moi nal zet maya lo leibok ni in anu chu lom kher maya chu chun ei lai chuan Antonia nu chuan a kor o ma kila
Atrul lawasin mole in seng treu do na ni hi atia. Akor thar chu nui na mu chuan eng tak so yang moti in entonei chuan alo ngai to a. A hupur ang nge in hawar ta te chung chu chonu lama chuan an lo thlenga chauka a Sylvia I chu lo lut ve a. Mi pai ron kalpui don tia hriatin inu chuan makatilu tuka min ron phone vata karin angani lo kher mai. Hetiang mi pa zeile chelo lutuk hi engtin ngei ron hon mai le a ron ti luta. No le plate te treyarem pa in Anthony chuan enge ni irin Sylvia Simon anen chuan anin ang teu lawania chu chui soi tu mani karing kanu in kanin la thutak viawi mo lo ti ani po in theihil dai ro o atia ngei om ang reng zet hian Sylvia I chuan I soi dan chuan in lamudon lo ti na mo atia Anthony I thin rim chu meng de sora har sa ti tak chungin o kan mudun lo tlat poi ti lo chuan thingpui kan siam to nge ati maka dot soi chu she omati kher mai hawar ta le Sylvia I lo kal chan pakhat chu Anthony I chuan chonhulam chuan a sheta a Sylvia I chuan rem chan vele hawar ta hi zan in royal show om tora ticket palian pe a sit thatak tak vekania Anthony I le ri ta te hi in kalve du kan ringa atia anu chuan phur zet hian awati chi don ve alo ti wata Anthony I le ri ta chu tui lo zet hian anin mel ringota Suzy chuan a boy thak na lai ber chu nau panglo om pui tu tur kan nei lo tla thi ni Suzy lo om pui angai sia nu a boy thak deu mai po a hantia a farnu mel mo chuan hawar ta chuan a hrethiam maya ticket pani hi chu kan kalve emo kalve lawemo apoi mo lo Antonia in mangdon nia alo ti wata anu pui chuan chutin tiringot su hawar zana len chwa hi ka chak na rei to a kan leng chwa kha chi naw om tu kan nei lo wang ve kani hi ativin lara a farnu chu hawar ta chuan a han mel zoka bung hut hian ato ke Sylvia no kan fa te hi zan ina ibula an ria I phal kan ringa Anthony nen mudun mai ula aruma nau pangchuriak mai se atia tlaya mascara in noilai chuan thilom dan vel chu Anthony chuan adu lo hle a theater kal chu du lova ri ta po in adu lo ve thawaring Sylvia I le asom na ticket wangin an kal dona chumi hnuwa anu ne nan lariak dun don boxi akor thar chu haphal lova anu korluma hak noya chu kornal lutuk thup bo chu adikina shelawani baka zanria chu an kalma in inan eisa boxia Sylvia le hawar ta chuan theater po nan lo ngak donani hawar ta fate phir chuan dan pa ngai te in Suzy chu Garfield an thu rok saka anti trap le ta a rita chuan kutla ka wawa baka an len chwa hlana an lo fel viau chuan atu ka Sunday zinga akara thla ho na tiam boka anni po chuan om thatanin tiam ve wata an chwa karan tlan lai chuan nau pangtan chuan pa thatakila ni nge yang Anthony chuan ati fiam zawa athil soi chu in chhir le ngal zata Celia I she chhuak ngal sia zan in hian Celia I chu ngai twa du ri lo ari runat zia chu mela lana hlawa a hoison tawata keipo ka bei se yasin kanu le pa te hian tu ne yan ngak hlel lutuka Suzy te ang hi han du ngotang ri ta chuan atia Anthony I chuan moya liak hlapa chu zong an trom pui se ka ring vak lo atia ri ta chuan ka fa te pa ni tur chuan min du nge yanga an nu tu re ro chu ka thlan turan da thung bokang zoite hian alo tia amal chunga pars chu Anthony I chuan hum nget sawa falak nei ta lai du hau lawang tiro alo ti ngawa rita chu en kher lo ma se ama chungun lutukin alo mel rengani tia she thawani chu enge omzia rita chuan ron ti rok mai renga Anthony chuan mui chu liak le hlapa har sa ti zet hian ti pal thila om theivea atia enge soi tum chia tia zo le chuan a in sum theina zong zong thla in a in sut ta hlop hlopa ingai to ngai lo tiro van duaina chu tiang chu a thleng non kher chuan rin om lo na a thleng ta po ni se apoi ti do nim ni atia rita chuan a kar chu ti ding thuta alama ron hoya ovin lek lek hian
hei hi engwanga soi kher ngei ni tunge ti na ti tum keima nge nangma atita a Antonia chu khor lok a ron kwa tum chuan alo thing thla topa katina thei che emni katina pha ki ni hlei nem atia asam kara kut zung tang sei seng song churi ta chuan a zen lota Antonia Krista mingin he thil hi tu na soi chi ni lo enge soi se min ti reng le ti in a lu thing noka rita hlat thei ang ber chuan Antonia chu tol sona eng mai soyangai lo kal le to ro le hawar le Sylvia ten min lo nga rei chuan a thalawang atia room fashion hian ani chuan Sylvia le hawar ta chu enga tan ma ka ti love shep tak hian a lem chan mai en tora kanin som thluk tir na chan hi ka shep love ibula om ka du la ya I u naw pa le anupui hoi hom cho abyak vel chu ka pei top leinem atia Antonia chu kun tlata rita thu soi chu dikti po sia a chutianga thila soi ta mai chu maka in ti viau bok lim lau tak hian apoi ka ti hle mai ati sapa thin ur in sum tho ham chungin rita chuan kar chu tinunga an tlan le ta a keipo poi ka ti khop mai alo ti ve a kong tluanin an ngoi ta renga en nom chwa chol lai lok lai chuan baran kala hawar ta chuan whisky no ni vela in nu chuan chotan kal chu Sylvia rem ruata ni thu le ticket po du danala ka ni thu soita a Sylvia le ritan in biak lai chuan Antonia chuan a u naw pa hne na chuan somna ticket ni lovin in leiti na emni ti ina zota a chan na wang chuan tlai tluan chuan nuama ti lo tol maya silin tlai lama len chwa chak sia kan chen na no pang ompui tura kanu in lo kala pe lawa wangin ishiat ve thau kha hetia ti hi rem chang ta hle ani hi mu no mi ti viawin ka sia sin ri ta po ni ve thau ka ring pathata ka ni hi ka ngai na khop mai hawar ta chuan atia a u naw pa chu nge yin ngai thiam har sa ti khop mai an ho ko nga chuan ri ta bula om na hun nei tlem zia le atana hlut zia chu hawar ta chuan a shelo hlawa chu ba ka thil swal dang ti anei to lo na na khwanu ruat po ni ma na le in an thlen chuan a lo thim vek to na in anu chu la men thawaringa chu ina cheng ten ho kim vek ma chuan amu hil ngai si lova rita mut chuak chu ruk dewa ham lai chu mu a chau dan to rangai to pui lo chu zia lawa ti hle a in turi du emmati chuan rita chuan ria thiam har zet hian alo mela zan in chuan ni to love mutamaila hoi hom lo min tiang em ti pa in akor kila phel mol mola Newcastle chu Sunday tlayan chwa santa a suji po tap le ta a anu chu wan tlata kara lo phal lova afanui na ngonga kwa na kut chu phel sakin karni nuwa London ai local don lom boite chu ai po chuan ala ma le ngal Friday ya ipi na ron shwa yang chea thole ni thlengin cha manga ati chi viawang ti ina thlem hau hawa rita lo om ve rengangem suji chuan atia Antonia chuan rita mel thim rai chu nuam ti lo deuh hian a mel rala anui na lo en ve reng boxi kan la siang chu ati ve maya suji po chu lung oi ve ta a film kur dewin kal ro u anu chuan atia rita chuan thla na ba na lek kang zawa khopui chunga motor tam lutuk wang chuan rita chuan ngoi reng le film khur takina khala Antonia chuan a thut na hnung chu ngeng ara eng tak chungai to angmo alo tiril runau nawa asana chu enzawa darli le minute som thumania London chu dar som velan thlena ringa kalkonga zanrian eyani lo chuan an thlen chuan zanri eina na tlai lutuk to don tlat a mel thotak ram maya en chuan a man mo in thlen thwai tum tia hresia aril rona hle ani rita chu tlan chak em a biak po lo be buai ngam lova daria tarik chuan atlan na kong chu thlakin Ellsbury lama tlan ta zoka afletan thlen hum tor lo chut reng tu Antonia chuan ngai thalo zetian khonge kan kal don atia motor bani film khur taka pel chungin rita chuan stonora office kal mai thei tori ni tho boka chuta chuan riakin naktuk zinga office a chuan ka shwa yang che alo ti deu maka
Anthony ai thin chu phulop plopa I na zan karia kang mo atia nget zet hian kar khal na churi ta chuan alo hlawma thap deuh rak hian I hnial lem lo chuan atia Anthony ai chu tho hala ka chungai lung oi lo na sa ni lom ni atia traffic eng sen wang chuan ri ta chuan kar chu timuang sheta ni ma se ka hmangai tho si che a eng ti ne mo chu churin tir che ka tum tlatani atia stone ran thlen lai vel chuan ri ta thu soi chu angai to na kwal vel ni in Anthony ai chuan angai maya an ha dun ema wangin thila shedik lo le kani ang amaril rom dan chu ri ta ril ruani ve emo ti ni nge yang ri ta chuan hmangai lova selia I ni hmangai ni ama chu lo ngai zong dewani poin selia I chu nupuya nei don sia hawar ta fate ka vatla khan stoner chu ka phone to a ati toy taka Rose Macaulay chu anma ni chiaw au turin alo chuak ve chia Suzy Shwain a u fate chu vathani tak khamo Stoner enkol tu nu tereu te chuan in lo thleng mo ti in Anthony I kara tanga lo chuak chu lo thlira anui suka ama roi tu palam chu hoin cho chu ka lo buat saya ma se Miss Patricia vo in chu nu khan lo thleng ve tlat mai atia in thiam lo tak hian Anthony ai chu va mel rala Tricia ani tak chu zanre ei tur chu pathum kan ni don ani mayalom rose a boy thlak ran pa chuang lo ti ro ri ta chuan atia katan chuan boy thlak la lo ve om zenei fe hian ani chuan lo tia ri ta chu nui deuh haka katan po mole rose a lo ti hul haka ri ta farnu mutur chuan Anthony ai chu in ring tok lova azam hle maya in chung an lu don chuan ka om ve lo mayang chu zoite hian han ti sapa do thei lo mel fe hian ri ta chuan lo en chuka anunga ron kwa in malama norkal dewa I una pa bula khan hoi hom ka chhuani lom ni har se deu ma se kan pani tan ka farnu chunga chuan hoi homi chwa ve hunani tak chu atia Patricia Gallagher chuan hola ron tok chia kar thom sia in ron chuak ve ni mel hle bok a unaw pa mit ming ang maya thim rai chuan a u sira mei chia lo ding chu en rana hai rit ni ni vel ron om ve ka lo tuma I lo om karin lo wangania niwya kai moi om katia I rem ti mayem a lo ti zung zunga do da dewa Anthony ai dara kwa pa in ri ta chuan ka omalom ma serin aya ma in ka lo kira ti in Anthony ai chu kwa nai sawa ani tak chu Patricia ai chuan atia anui saka anui mel chu re le thuaya ama ang bokin a nervous ve ni in Anthony ai chuan alo sia a unaw pa ang mai na sanga aria zaya asamadum hlap boka amit meng po vut rong thim rayani ve tho bok apian mang chu no zam maya akor hak moi taksi chuan anun dan sang tak chu thup bo zo lovani hei hi ka farnu Tricia ti shemain karinga a hun lo ber lai hian a lo lang zia thin bok Anthony ai kalsom tum chu kwa nai nge sau pa in ri ta chuan atia hoi hom takin Tricia chuan a ban ron phar chuaka Mrs Sheldon ni niang mo ka Rosiani chanchin min lo shila atia a unaw pa chu va mel zoka selia I shwai lawani ka ring ati sapa rita farno nen chuan chibayan in buka Anthony ai zak chu sen hlar maya rita mele ro danglam der lova Anthony ai ron mel dan chuan ake te chu ti zoi zo vek hian lo in sia nia si chu ka kyanga om lawani hi le tuna chuan zanre ei ma ka in sil photanga yani hi khoirum ngei ilwa thin pa nga yani em atia Rosin min shil danin pishel doni hian a local masak khan kha room kha lwa ma se mi khwal chuan room dang lwa ri se poiti ka ring lova poiti em nuam lauti mel deuh hlek hian Patricia chuan a lo tia chuti lai chuan Mrs Macaulay chu suitcase te deuh pahnih kha in a lo luta kan khosa thei mayang khang kha kalo langi rose ti pa in Anthony ai chu ri ta chuan a thla ve ta zanre eina kanin mudon nia na vi kami khwal hi room tora kan shwaya nge ati zuya
in chungan thlen chuan ala hriat lo lama ri ta chuan a hruaya kongkhar hon sakin alu masak tira pona ma suitcase da in Antonia ta chu ron la luta khumbula da in kongka pan le ngala kongka biang nge nga ding chung chuan nang mai ni chuk thei ma yang tiro rei suang che rose hi do thei vak lawania atia a chuak tur chu Antonia I chuan ava pan hnaya rit thom no hak tur ka nei tlat lo atia azin kongkor kemis mol takle jeans chu ri ta chuan a mel wangwanga ka lei sak che kha haro ikenga ni lom ni minute som ni nuwa kanin mudon nia atia Antonia I chuan thokala hama rita farnui na ngai dan tur chu ngai tua in nuam lawati hle a pindan chung po en chiang lovin boal ina luta shawar mang chuan a in boal vata alo chwale nu chuan pindan chu en chiang ta chawa bangshing dal rai le carpet rang ka chak rong te khoshon te le parda rang ka chak ronga chei moi mol tak tak vek te chu ena azam na te po chu re ta deu dwa ka makeup a in hnoi lai chuan a pindan lua masak zo ka mei che thom no te kha trisha I ta vekani te sha chuan a ril ru chu nuam deu hleka seliai chu thlen po in pindan danga om thei thawa nge ri ta ru ma tom ve mai ti in ngai tua kwa zela helaya hian weekend mang to ma se in nei tu pa ber mut na lai chu ala she der lova zanria chu library bula dining room te dewa chuan an eya chu room chu kalma sakari tanen zanrian eina tho kha ni a cho e ma chuan library a wine an in line trishai chuan ka una pa bula niwia kai kalve emni Mrs Sheldon atia meilum bula dingin ri ta chu ron hoiwata kallove alo kalve lo Antonia ti in kola thabokang kanin kar chu engma lo ngai ven ve tul lo bok ti in a mui chu ti soi deu hleka Mrs Macaulay ron luta zanria peyani thuron soi chuan Antonia I chu tho huai maya Trisha I chuan Rosie chu zui ngal wata Antonia I chuan ri ta chu va ena aril ro nuam lo hle maya lo kwa watin ri ta chuan inal kher mai chu thei ngil hau chu zanria hi chu kan kham thwai don nia ti in a bianga fop zawa asoi omzia chu Antonia I chuan ngai to chiangam lova ei thwai se ti ni om takin Rosie chu ron lang le a Antonia I chuan zui ve watin an va thut lai chuan Trisha I chuan alo mel don rala an zanria ei chu tui boka Trisha I chuan tui ti om ze thiana ei mola Antonia I zam lutuk chuan ei harsa ti kher mai ritala chuan ei tur tak ei mangsi lovin wine chu ina Mrs Macaulay chuan angai dan ani lo ti hriat fe hian alo tlak vei kara an eina chu seng ngala rita plate ei tur khoi mang lo lak pa chuan achunga hian enge moi ti le Mrs Sheldon engtini modam lawani nge yang thil ei po chak lo tlat mai jinglama chuan ei chak na nei to be sei phot ti ang ati ngat ngata Antonia mai chu sa huaya rita po in ning ze thian alo mela ilei siam tak khan I rok hruya la zai chatang mole min el sen du velte su jing dewa kan chuak don nia atia Rosie chu tumbara a chuak ta a Trisha I chu lo tho hoka avati lutuk thin em ti in khongai mel zetin Antonia I chu mela enga ma ngai du su adu du soi ve thianga in ngai tlat zunia ati zuya Antonia I chu noi lui shama rita mit menge ro en ngam ha lo reivak lo nuwa rita chuan a chair chu nor nunga a tho ta a ma de wai muti ang u Antonia hi dar kwa na thok turani a roi ka tiam to angin ma de wa kan chhuangai don ania atia a farnu chu lo bongawa thlona chuan wangin ila chaw wiawang chu dar sari chu jing hleang ila har hau lawang atia kashia e ani mangthale alo ti maya mangthale ti in Trisha I chu nui varvara Antonia I po chuan alo mangtha ve a mutura kalve ngal chuan Trisha I chuan rin hlel hlau boxia nuam lawati kher mai rita chu mai in muturina kalta a an pani chawan om nu chuan rita farnu chuan coffee thlile a eng tak so yang motia lo ngai twa lai chuan ka mu che hi kalom tak zet mai ma se ka be sei angini hau lo maya atia Antonia I chuan
chuti mo apoi viawem alo tia thrisai chuan kan ngaia thalo tlang hle a atile bawa kan a Rose hi emni ti Anthony chuan alo tia thrisai chuan milove kanule pa ti mole soitopa chuan helaya hian ti palthila lo om kanilawa rita na ron phona ilo kalve tur thua soi khan Rosin kanu ron shila kanu in min ron belea kalo om ta ni hi atita a bungsom pakhat na ril rule taksa chaw zet hian aruma Anthony ai chu lut ta a thrisai ne nan in biak na chuan ngai tua na ti buai hle ani rita farnu chuan a ril runat na tur lam engma soilo chungin nuama ti chuang si lo Mrs. Macaulay in rita nu le pa hne nan fapa om dan alo shil mai chumakatia an ngai that lo dan tur po ngai ruat thiam vek bok nu thloi ani wang chuan an ril ru nuam lo ngal bok don sia chutiang lam phei chu tri shai chuan a soi hau lawa a hria thiam mel viau loya chung kolung ro le in ngai tua zet kan ni chui hria thiam karinga helaya ri tanen cha weekend in mangti Rosin kanu ron shil khan kan buai ruwa atiani Anthony ai chu lo zak ema mual phau thla ka tia harsa ti ma se trulati sia wang chuan in ril ru chu nuam lo nge yang ka hre thiame inu chuan ri tate in hwal na ti chhiat tuma min nga yem atia trishai chuan ri tani chanjina shil lo chuma ka ti viawa ka soi om zia tak chu selia hi ri tabial nu masabera ni lawa ma se tu ma helaya I selia chau hi stone ora ron kal chunalania nang tiam lawin atia Anthony ai zak chu sen tron trona ka zakin soitu reng ka shelo ati sapa trishai chu nuira ra a engma soidu su ibula ka thil soiwang hian ri ta chuan ka ngong thrai chuma du nge yang ma se nu teril ru chui siang chu eng ang chia nge ni a hredu tlat sia atia Anthony ai chuan alu alo thinga aril ru ti ha du reng reng su se kan ri ta ne na kanin lai chin na hi thil poimo berani tlat lo atia ka oi pui lo top mai che trishai chuan alo tia amit meng chu u naw pa ang chiani Rosie hi tong thei ve tak phei chu ni na a angai dan ka trom pui viawania ritan thil eya chak lo hi kala shengai hau lo atile a kong ka ngeng chuan chaw zetin Anthony ai chu ding wanga akora phela atlai to ina chawa jing han nga thlen chu hu phur kher mai tun weekend ba khi chu ri ta chu mu tum lo chiang ta kher mai mangain abula om chu thlahlel eng angma se ama ti hre om tu ni zel don si midang ril ro hre om na an thlen mek chu soilo anma ni pani ngei po chu atwar tu beran ni don chiang si ani khumlam pan chuan a khum chu mutna na lo in siam sa ti muta thuta chu mai ani lo tu emo chu mut puana in khu in amua eng deuh ruaya chuan ri ta mel chu mu thei ta a mai fang thatak chu en kham thei lo amit mul sei tak chu mai mit chin wang chuan a lang nal em boka amu hila lukham mut puan ring dal raya chuan avun chu lang uk khar bokani muto lo tura aril ru siam fel zo chawani a kai thovin ama ru ma kaltir turni ina hria a ma se kai tho talawa rita chu chawa muthilama moni hiti ina inthiam chopa bathroom alu tina makeup vel chu vatifaya aha not le in abra chu phela mutko rakeng lo chu hre omati kher mai ma se fleta ho tura in nga yani kha chu wang chuan chhun lama hak kor hnuai ba chu mut pui mai aniang chu rita ti har hlau zet chuan khumsir le lama chuan a in thol ve taka ka othop sata iwa han rei em vele aron ti chuan aphuna sa kher mai I haralo ati sapa a o chu ri chuak chang chawani rita chuan ron nain a ngong hnuaya bana ron rola alama kwa hnai sawa kamuthil san chei ring reng em ni ti in a mai chu hnute kara chuan a phum ngala a han kwa ta ka chuan Anthony ai chu khur ta dara tal chwa tum em chuang lo ma se trul ti si hian
heta hian I om tur ani lo sin rit I farnuin engtin nge ngayang atia akor hnuai tlanga chuan rita chuan a kutaron zen luta ka farnu ngai dan mai ka ngai poimo chete lo hei hi ka ina nia som hlei lova lo kalwanga zan she om lutu ka man le ka tum teu lo mai engatan nge hei hi ha kher ni voti ti em ni a man mo zet hian ati mol mola voti mo mu mal lo zet hian Anthony ai chu tho ha ka ataksa chu sa ham mai ani sia rita taksa khau tang mai na nok vela amala kher be tlat lai chuan apum te chu nuam lo rum hian a she hial zo kani rit inu in Mrs. Macaulay Khan inu nena helaya weekend kan mandun hi shila atia akor hnuai hli saklai chuan thole hala atak sarwa kang mai chuan mut puan nem thep mai chu delta a rit ka soi chui sia em atia ngai thla se min du em ti in ri ta chu lo phun supa a mui chuan zeile du tho ze thian Anthony ai mui chu fop mola in sum hau lova aleya aka a hol vela wang chuan Anthony ai chuan thil dang reng ngai to harati tran to a rit a han ti le a ani tak chu a shil ka ring deuh renga ri ta chuan a lo ti maya du le mamo ti hriat tak hian Anthony ai hnute chu thama du ber rose mo kanwe mo midang thu soi chu enga ma ka ngai lo I soi chiani ka ngai poimo ni ti in atol thlasheta akut chu Anthony ai malka ra zen luta nang chau hi ka du om chun chu ini min ring lawem ni atia afo na chuan dam doi chak tak ang main Anthony ai chu fan chuak veka rita kong bor pa tak mai chu in ti nei tu takina vuan ve ta a thil dang ngai to buai lovin ritan mangai na chen pui wanga hlimna nei chau chu re chang to a Anthony ai na khoi vel dan chu rita chuan hai lova ati phur em ema room hok chungin Anthony ai chu bo thwa a anute chu del per thlar maya hlimna vor top nen mangai na chuan chen le ta ni dar kwa pel shet nuwa Anthony ai na tho na chuan thlenga itlai dewa poi hle mai zoite hian ri ta chuan ati sapa kara tanga chwa pa chuan zam le khur der hian Anthony ai chuan alo en kara aban re ka rondomin ri ta chuan karon bia ang che atile a Anthony ai chuan alu alo thing tatlata tham chal hian nilove in mule ka du to lo ri ti inakal tadaya rita chuan zuya tum zet na a engma zoi pui theyarin le lawa wangina talawa chulawa thil dang ti masak nga ya neya Anthony ai mule ma in chu ti fel ngei turani bok ril ru she om zet in a room hoka a thote chu chamdon hialina shemaya thil ti fel ngei tumin ama shia tok lekin thuatiam ta hiala Anthony ai chu mutpui mai chawatan nilawin engwanga du em nge moni le mutpui chu du a zanlaman manda na ngai to ringot po in ataksa chu fan chuai theya aril ru take ro chu ti sathil mai aya rit le thu kani zok mangai nan chen dun te lung oina kim ne na in si chiala an mut mai chu du tok lawani Anthony ai taksa mai chu du tok lova aril ru le ngai to na zong chu anei tu ni a ne thei tluka du nei lo akal sana piang in a ruak huai zela chu mun ruak chu engma inan lua khat zo to lawani Anthony ai po inama chu nep zo bik lo tia sia a ama doutlat na ban san nu chuan ama mo dan chu nep bik chuang lova aril ru le du dan mil chia mei chia ala tong ngai lo ngai zong te nein mei chia tam taka kop to thina tu ma in abikin seliai phei chuan ti sa le ril ruwa lung oina tak takan pingai lova Anthony ai du om le nal si abula om nuam le mangai phu hlia chuan mei chia a du zong engkim a mutlatani seliai nenan in nei torangai to thin khan chung kwa dina anu le patinan o em tu pe ka du na mai ani thina tuna hi chuan chu nui zat thlak tariawina sheto bokani Anthony ai nen hi chuan fan nei mo nei lawemo apoi ti hau lo amamo a abula om renga du a tu mai nan trom puya du lo afanu ti chau lo chu
I ton lodge chu rei lo te a thleng thuaya in hmalama chuan a kar chu hung maya in lam chu panta a awan nei chuan seliai dor kal mai na nang hlawma i thei ani ani lo chuan hun dang a rua man watanga yani mai chhun cho ei na hruai chhuwa kanga anin kar chu ti topin ama she om twar na chu ti top thei ve ang chu a thil ti tur chu nuam ti chi ani lo hle mai a moi le tha thei ang bera tal chhuwa du a seliai chuan a thian ti hne na ri ta chu ban san zo ka ni po ti se poyati don hau lo bok eng tiang po in ni se anin hwal na tanga zalen don phot chuan a poi ti lo ati tur chu ti fel thwai tru la ti sia phur lem lo takin in chung pan chuan a lon chhauta a chu ti lai chuan Mrs. Francis Khana ron kowa Mr. Gallagher iwa ma ve a ron tia rita chu ding chota a hoi kira good morning nia tiro Miss Mitala omem ishelo mo atia in ti shefe hian ani chuan Miss Litton Smith chuan a flat ala chwa san lo an chwa chuan ka shezia a atia ishiat ngei ka ring ti in rita chuan chho tran le tuma ma se ngai dan nei le thutina in hera Lisi Miss Ashford a chuak to em atia ani chuan weekend mangina kalbawa karin danin Stockwell chung ko bula ni in kashia atia hul hak hian rita chuan thili sheve kani hi Mrs. Francis kalome seliai chu ka han muange atia chu Peter chuan a clear zui reng tia ria a adu lo hle a he hmuna tanga Antonia ilak chwa dai chu du kher mai alen lu do na pianga ati tur soyangai zia chu adu zong ani hau lo seliai kong khara thlen chuan a chabi bor chu la chhuaka lut mai lo windoor bell chu met rita a anga lai chuan chu kong khar chabi pakhata kol ve chu la ranga a aktari a seliai chu pekir le don ani amamo to tlat si lova seliai chuan ron hon har em awang chuan bel chu han met non seka atopa chuan ron hong ve ta troka seliai chu alamu ni ring maya Mrs. Francis Khana chuak lo ti shil lo se chu a om lowe mo ti nge yang le kong khar chu ron in honga kimono pante hi mu mal lo dewa ha hian seliai chu ron langa ameng diar boka pona lo ding pa mu chian meu chuan makti zet hian rit i lo kir to lo atiba nok noka din ngil ngal pa in min mu lom dik tak chuan zir top ni khan ka lo kir to ri ta chuan atia seliai chuan mi ta khap zawa Friday ya mo atia ri ta chuan thil dang lo ngai tua boy viau lo se chuan seliai in ngai thalo deuh taka hnung lama en ru zau chu munge yang noi lama tangin an tong chu Pitari Khana shevek thein ri ta chuan a ringa ni e Friday khan lenglu turin min som don nange thil poimo tak soi tur ka neya midang shat lawa soi ka du bok i hre thiam mayem atia omze nei taka noi lam chuk na ri ta na mel chuan seliai chuan hmuya liak kwal deuh hlapa ka nakin dewa local le mai la darling englawania Lisi zan khwa in adam lova zan lai thlengin kamen puya ka chaw tak zetani e atia a mel chu dang in a chaw mel viau mai sia Mrs. Francis Khan Lisi omlo thu shil lo se chuan ri ta chuan a oi nge yang ma se thil rim mak le thlum deuh huam mai hi ria a chu rim chu hre thin to bok amit meng chu vot sota ati zim ta san maya Lisi chu dam lo chi amo ati shoka ma se angai to na a thila lo lut thuta a aya vin zok hian pathian le si hetiang hi ti thin ti enga tinge min shil lo le ati ta a eng thil mo seliai chuan lo ti ve tlata rita chuan a malam hun tor Antonia ine na manaril rok le rwa man na chu a chim tarup hian a hringala in chunga norlutin ake chuan kong khar chu chui khar thuaya I a derani hi isha empty in thutna pindana norlut nok noka hetianga nu pui hwala om tamai chu amo phur ni ve tlatina hresia engtin nge thil hril tur chu hril theyang le athin rim chu in se ru treu maya rit chuak mai te seliai chuan ron tia a oki chu sang hlea
chua sana chak zia chu seliai chuan a hre thiam lo kher mai ake kor ipte zeni na dinga kan soifel huna ka chua kang hei aya fing tur chuan ka lo ngai thin chi a khoya tang shepin nge he thil hi nei thei atia engthil nge ni tangai friend strong hian tu emo hian a ron tia olo chwa na lam hoi chuan ri ta chu in herwata pacher zet le hang tak bedroom atanga lo chwa ka mu chuan makti in a meng zaw ko ka chu pa chu samathur hle a mai che bat drop ti hriat tak ha in kelong in a oma makti deuh hian a ron ena thinrim zet hian seliai chu va mel zuya raul mi apa enga ngi lo tombo mai lo shep takache seliai chuan lo ti toara zalo zeta nui chungin ri ta chuan si french ka thiam ve thawania alo ti maka shep taka hei wang hian ani hi seliai khan lu tira she viau ni Liz Ashford la om si lo engtin tak soifia angmo mang ang zet hian seliai chuan isha thiam lo mai ani hi rit a hantia rita mela thil om zia aman thiam tia mu chuan darling raul hi zan karia tir mai chawania ni zana min hrai ho khan atlai lutuk to sia I om lawe moti in pon lama zanria kan eya weekend chung zong thang bo tur khani in soi sia irin ang chu thil om dan ani hau lawania chu tiang thil ka ti du iring em ni rit atimol mola office bana chuan Antonia I chuan rita na lo ngak do ni mo tiril ro dewa ma sia kar chu lo om hau lawa alom om zok ma lom ti in ba salon ta ngala I ton lo chathen po in kar chu lo om chuang lawa seliai mutura kalarin te lul nen aril ru chu hlim lo kher mai Londona la om zel do na nia building khata seliai nen an om chung chuan rita nen chuan an in ton fu chang om fo don sia twar chakangai don te zong ani e sandwich siam lai chuan kong kharan ron kika Antonia chu thina phungal dota rita ni nge ya ringa tu ma dang ron kal tura be seilo muchak le ma se haider lui tlata Antonia tiaron ko tu o chu rita o ni hau lo mai Antonia chu tho hama seliai o ni tlat mai sheze chungin kong khar lam chu pana a han hon chuan Antonia chu thoveng so thiana langa alo nui sanga I om mo Clifton Gate a khan ka zui che a I om ka ring re nga atia min zui mo ka mulo che chu zia lo hle mai Antonia I chuan atia a in thiam lo ruk e ma wang chuan azaka chu nu la pasal hwa la lo kom ve chu adika ti thei si lo nia min mulawa ka lo lut theyangem seliai chuan atia Antonia I chu toi deu shata lo lut ta che ti in kong chu lo kiana seliai chu lo luta kalome minute rei lo te chau ka omang atia Antonia chuan eng thunge soitur chu she thiam maya rita ne nan omdan seliai chuan hre chwa ka ni nge yang athin chu phuna salutok tlat mai in thian sake angin rita nen chuan an om lo na samai sia mi hriat ve chi ani lul lo mai noi chha deu ti hriat tak hian flat chung chu seliai chuan a mel kwal vela anom reu hi a hantia kadu dan chia ni hi engatan nge min mu do le minute som panga vela ka fanu phone ka tuma Antonia I chuan atia selia I chuan I fanu mo ni tak ritan min shil takasin inu bula o mem ni kha rita chuan felati viaw rewani o me atia atong dan chuan Antonia I chu ti thin ur hle maya ading khong tala a asoi mo atia chuata chuan selia I chu vei kwala mei chem na bula chuan avadinga weekend in mangdun tiro lau thong lutuk mata che imit ka ham chwa sak lawang che ni e rita chuan min shila ka ngai dambok ka pasal hwal mitler tak lo la tu masaberi ni ini lo in nga yange atia ka ring thlot lo che Antonia I chuan lo tia selia I chuan ni e tu manan oi ngai hleinem rita nula tikati na nia dem thei pon ni lo bok an nar phal tlat thin lawa
a chan chu khumlai zola chuan ri ta hi zei kher matin ni atia Anthony ai chuan thok lawang wang maya kongkhar bula chuan pheina wa honga chuak turin ka du che ni Miss Litton Smith tuna nge hian ani lo chuan imit kha ka ham chuak nge yang ati changve ta khal maya Seliai chu din na nga ya chuan ala dinga ma se Anthony ai thin rim mit menga mu chuan a che ve ta wata ole ka kalang ma se ka thian I that na du tu chungai om dan hi alutuk deuh lo mo atia chuak wat ro Anthony ai chuan alo tia kongka bula chuan Seliai chu toi le shata ka chuak emang thil pakhat ka shilang che he fleti lwa hi jun thanu chuan a thei to lawang be sei du su he building hi ka pa ta ni hi ke phei chuan December ri tanen kanin nei nu chuan ka chwa san tho do na ma se chumi ma chuan alo kala pianga I sik zetamin lo en ro chin tor kha ka du hau lawani atia Seliai chwa nu dar kar nga zetaral nu po chuan Anthony ai chu la khur dar dara athil sha chora thla ka ti tak zet mai engtin nge kha nu khan ri tarin om lo na chu ngai zam mai theile za thla ka ti na khwa te chu sik don tamai na sha a ri ta chu acheni khwa lo fawani lo chuan khatiang in ati thei hau lawang Seliai chu khongai thla ka ti hle a ma se angei deu boxi ri ta khosak dan en liam mai thei chuan ama chuan chan thate nei chu ni photang le engpo chu ni se Anthony ai chuan ri ta chu mangaya ala mangai reng don tho tia in hre chiang hle bok ami hring mangai chu a be sei angani lo ma se aril ro la let mai thei ri si lo chu pa chu kong tin renga adu mi pa om chuna la ni a eng ang po in om se a mangai tlat fo om sia ma se anani abum chian zia ngai twa chuan a lo chawa London a hian local lek lo tur hiani a afanua kal san wanga shem na le chia le thasiat na angai poimo lo wang ni in ngai lo thei lo flat chung chang Seliai soyero angai twa pe ri lo a soi dik nge yang tia sia a khoya kal tur nge niang ti chu la ngai to ang chu mun kor fwala ha a sofa a chuan a thukom ngala nimin tlai tun ang huna na te chu ngai to rewa kongkhar pon jok bel chu ron ri a dar som pakhata pel to a tu ma be sei chu nei lo na a midangan mut mel to wangin kongkhar wa hon chu tum ta thawa ama flat kongka honrual chuan Mr. Francis Aporon in hong ve chi a chabi thei nilan omani don chu ti inaron chhuaka anunga chuan anupui chu asamakar larda tuk chungin ron lang ve ngala kan hong thwa yange atile bawa Mrs. Francis chuan Anthony ai chu makti mel deuh hiana en kara bread film khur ro ti ina pasal chu awzuya kongkhara wa hon chuan khai Mr. Gallagher ati hluaya lau thong zet hian Anthony ai chu wa hoi pheya rita chuan Mr. Francis chu ron kalpel fua in amit chu Anthony ai mel chawa futlata aron panzela rang fashion in a fleta chuan Anthony ai chu lut fata kongka chu khar ngal rapa rita chu biak le tum haulo Seliai mutora kalmek lai phei chuan du lo le zwal kongkhar kalna potfel che ati chuan ron ri dota do theilo ti hriat zet hian Antonia aron ti thota enge khatiai ti kherle hongwat te biak che ka dunia ati zuya kongka chu ngeng tlata fia fak hian kalbo ro rit enge ti ringa hetia min ti za kherle atia ti za chemo kongkhar chana ron aw che hi nuam ka ti bi ki ringem ni pathian mingin min lo tir mai te Francis angai thalawin police ko ma hian min lo tir mai ro rita chuan ron tia chutiang in atilawang alo ti ve thunga rita chuan chuti mo ri silangam chia em aron tia atho ham maya atong chwa le chuan adam duai to a toni mo che ka du ni mi hriata min soi chwa tir kher lo mai ro atia a ongin na chu hnial har ti in Anthony ai chuan mui chu pet ru fan fana
ma se Mrs. Francis si siat lai thil soi tir chu dot ma ni don se adu bi khau si lo heta hian thlani vel chu la khosa don tho sia angai to na chu boy kher mai thoka lawang wang phota kong khar chu hong tange nge a rita chuan rang fashion a ron hong zawa a ron lota Mrs. Francis inui mel chu khar khum tamaka bung som pani na Antonia chu tol la zela anin kara sofa nu chuan adinga rita chu enve ta rama ngun lutuka lo ena wang chuan she omati ina zak lek leka atlai to ti chu ka sia a min hlau om ta kai om chan hi min shil don lom ni to nang huna ka local hi a chan tha to ka omi ring mai lawem ni muang le fia ta khian rita chuan ron tia Antonia chuan dar chin a ka chuta karin danin seliai mutora local iniang to nang zan re ya helai local chuan engwang nge ni anga helai lo lu koina chane ro ka she hau lo atia akor vut buak rong hak chu in me kher mai anek tai chu pot thol ngala anek tai po chu akor ang thawin sil ka ni boka asu thak rong chu akor ai chuan duk zoka adan pa ngai te in rita chuan nal zain aza om hle bokani akor ngong kil na phel pa chuan ka phu ve re ngani e local thwai tur kania ma se dariat thlo na chu tlai tatlat mai ani ti in asam chu chul thwaga asam thur deu te chu in me zo ke moti tur ni in Antonia chuan lo sia a mit khap fak fak chungin thlo na a eng thlo na mo ati deu ha a abula thut na chu mel zau chungin ri ta chuan dublin na tanga thlo na mole ka thut heyangem ka chaw te mayania atia angai na shelo zet hian Antonia chuan a lu thing ringota chuta she thiam ta thut ni om hian dublin a chuan inu lei pai han mu em ni stonora weekend kan man chung changi vashil fia ta ni mo atia ani berang chu ti pa in chaw takin sofa a chuan ri ta chu thu noka alu chu ngien chana chuan a ngata kapa bia ka ngaya kanu po shil fia ngai bokani e atia Antonia chuan sofa ban chu mer ngot ngota a om khop mai I om dan hian ngai thiam vakin ka ring lo nge an lo she thiam viau po ni ma na le mi nung chang hi ka she thiam phak lo fo sia atia rita chuan a lo mel ringa alu a thing noka I tong kam chu wa mak deu vele engi ti na nge min han shil fia te nge ka nung chang hi anal lo min ti na em ni ti in a thungil ngal ota khur dar dar hian Antonia chuan in fiam na hi ban sanila tha ang ati maka ni chia e rita chuan atia a mel chu thu tak kher maya ti chuan ti in Antonia chuan alo en ha a ti chuan eng in fiam na nge kan be mek nia kanin kara enge motaka om ti sia ta I om dan ang hi em ni ti in rita chuan a chala chuar tapa Antonia chu sadeu pupa nilove kanin kara hian engma om lo chu kan she du na om ang tlatin ngai to lo la ka du hle bok atia rita chuan mi ta nuai zawa alo ding chuak ve ta a ani mo engti ziang e ni ta le fa patlan bo angalom hlo phei chu ka in be sei hau lawa tuki nai thu soi kha ka sia in I soi chan po ka she boka ti in alu a kun dewa abiang ki chu langsar deu hle a si le ke chu kanin thla fel to a tukin jing khan kan ti fela dublin ka kal chan chu kan chan chin kanu le pa te shil turin ania sin atia Antonia chuan oi har ti lu tukina ang pom maya sofa ban chu thlai in a tol la le sawa ka engtin nge chu ti ai soi thei zok seliai nen chuan chu nulam khan kanin bia a in la in then lo ti a soi chiang khop mai bok atia ri ta chu lo dak chuak wata chonu khan si ne in bia mo atia ka soi zo chawani lom ni I om dan thin le in kar tho te min shil veka karin dan chiani ka photok chawani boka hetiai ron ti hi ngai lawasin ka om dan tur chu ka ngai twa fel vek to bok Antonia chuan atia ri ta mel chu ru hle a chu ti mo chu wangem ni hetian ni lo om le I duangi nila om thei ti ilan tir dan kong dang le pekem ni atia chutiang ani lo Antonia chuan atia asoi zo ma chuan ani lo mo
ani lo tak zet mo ri ta chuan atia Antonia tlan chiat mai na vapan nai shoka aban reka na zet hian manin aban chu hnung lama her kwal saka chu chuan Antonia chu ri ta taksa si thlapina om tir ta a makati ema achak tok boka thla chuang hau lovin ri ta chuan Antonia chu fop tanok noka tal chwa tuma beina mui chu chi patum tlata a mui chu se thi ta hiala atir beran na to ka fop kha a fop dam tial tiala duat le zai takin ri ta chuan a leina mui chu nor kaw saka anulama chuan lo hnial zel po har sa ti le tan to a ari runuam lo chu hriat thiam sak vatin a merna chu ri ta chuan a thla a anunga kwa zokin inti nei tu zetina lama kwa hnaya a thokhur ve hial bokani pathian du takle kamangai cheti hi oi lawem ni le atia midang thu soya piangi oi lain ka soi oi theilo hi enge chan niang ati khur le ta dar dara Antonia chuan mui khur der hian Seliai khan atile man chawa ni e Seliai soi om churin dan ka nei mai e ma se do ta soya ni chu ri ta chuan lo ti ram maka akut pani chuan Antonia lu chu chela ril ro le ti tak zet hian min ring ve deuh ta che sum le pai lam thlir chuan ka it om hlea thil dang wang ni lawin chu Seliai hian a hre chiang hle bok atia ri rubai mel tak hian Antonia chuan en chho hau maya inei don lo tak zet mo atia ka soi zo cha bani kha ri ta chuan lo tia Antonia chuan rin har sa ti ni I soi po ka hre hleinem ka ril ru ti buainan thili ti mai mai ani lo chia mo atia iril ru ti buai mo ti in ri ta chu mai mi ching zoka alo men chwa le chuan hairwal lo hian mangai na le zai dam na chu amit menga chuan alanga du tak ril ru buai helayan omani chuan keima hi kani nge yang atia ma se Seliai khan Antonia chuan atinok noka enge ni a soizel ro Seliai chuan engchia nge hril che soila thil ni dan dik tak chu ka hril veyang che ti in ri ta chuan hnung lam chu en zoka sofa a chuan thu ngalin Antonia chu mal chunga pot thu ve ngala ma se masa in ti in du tho zetina fop wanga Antonia lo hnial tum chu ti re sak mak boka Antonia po chuan ngo nga lo kwa let ve der to ni ri ta chuan soitur kan nei te ka thei ngil ma in soitor ro le atile a Antonia chuan a kwa hau thawa lu thing chungin soi ti har sa vek atia Antonia kor kong ve na khal nau chung chuan khonga in soi zo vat te ri ta chuan lo tia Antonia chuan muya liak hlapa amal pui thachak zia chu thut dan atang chuan a hre theya ka tlai thing pui in hun lai na lo kala Suzy chanchin po veka weekend kan mandun po sia a ishilani thuwa soya atita a ka shil reng alom soizel ro ri ta chuan lo tia engwangin ngei shila ati chuan engwang nge ni ai rin alo tia ka shelaule Antonia chuan ati sapa ri ta chuan kanin hwal na ka su ta ni chuan a chan ka shila thula ni lom ni atia chu chui ti tak takamo Antonia chuan atia a oi lo mui kaw tiar churi ta chuan a lo fo sakle ta a iring hlelem ni ti ina thoham hama Antonia rin hlel na chu bo tamaka man mo fe hian Seliai thu soi chu soi chuak ta a ngaithlak nuam lo lai chu soi tel lova ma se ri ta chuan anu pui hwal hluin Antonia I hwat dan tur chu hai hau thung lawani ka kan aril ro kan tina em bokatin ni ka khongai tak zet mai ti in Antonia chuan atlanga koma Antonia nunga chuan ri ta chuan kut zung tangin a rin kal riaka zoi sap hian ma se thu soi chui oi tho sia atia Antonia chu kun nga ya ni e rin har sa kalati cheu mai ani ni lava ke min du zok tlat hi atia abianga chuan duat takin ri ta chuan rondoma amit tui tlatur lo nam tan chu mu chuan rina har sa mo min phu lo ka ti don chem ni atia Antonia chu in so thaya a in fiam na chi lo ati hlaka
o thop sa thian ri ta chuan ka fiam lo che ria thiam tir che a sum le pai hi apoi mo lo ti mu chian tir che ka du mai ani e si chung chang le thil hri om te chu kan tan eng man ni hleinem kan dam dun chung chu kan tan apoi mo lo ti kan hre mayang atia Antonia i chuan apoi hle mai ati ta sapa ri ta chuan tu hne na ma dot ka hril ngai lo ti hril che ila I o yangem kanu nei lo lan ma zong kha chuan si tan thik turan om ngai lo ti poi ring theyangem atia ma se ke hi engwang nge Antonia i chuan lo tia ri ta chuan Antonia i ngong chu ma ina nor na a chu zo na chu ka in zot fo thina sin kanun dan hi uluk ta ka duan ani a kapa din hun hi kalwa turani ti soyangai ngai lova kadin hunatan seliai chu a thatok hle in alang thina ama kha ka ngai na a kanin milviau thin bok ma se ka mu nu che khan ka in ngai to non ta ni atia azia lawin kan din huna in anglo em kher sia Antonia I chuan lo ti le sapa ri ta chuan duat takin a ngong chu lo chul sak hau renga ni e dik tak chuan ka du lawin ka do na sa ve hle ani ilaka karil ruput dan chu ka in ring tok lova kadin mun chu chiat mai ka du lo boka ma se ilaka karil ru chu du dan anga om tir mai theyani hau si lo atia ani le chiang to em Antonia in ati chuan ri ta chuan ala ma lo kwai hera a mel chu en ran chungin eng chunge ka chianang ka thil ti mek chung chang hi em ni chiang te reng mai ti in a han fop zawa in la sang le dewina en wanga nge ka mangai che ti ka chiang em ti zok hi atia Antonia I chu thokhur dara I chiang em alo tia ti hian kan soyang e o ti in ri ta chu phun sapa ale chuan a bengkom chu liak zaya ka chunga hian engei ti ka shelawa itel lo chuan ka dam chung man ka hupur em ani chu chuan ati chiang em a chang che em atia ori Antonia I chuan ati ta hal maya ri ta ngonga kwa na chu ti nget sau boka ataksa in pangchang taka nek na wang chuan ri ta chu om hle thei to lawa lalpa le kawahan mamo che em ti in a room hoka a om hun kor chu dar lama phelin amut kor sui na chu phel le tuma engwanga kor hak thwa treu thin nge moi ni le atia ibula kamudon ti she heklawi kashia emni alo ti tham chiaka ri ta chu lo pui sok boka atak sarwa kang maya mu chuan ri ta chu lung oi ze thiana tho hama min hanran pui ta che ti na jacket chu phelin chhuata thlak thlatopa angong or chu phel le a Antonia I chuan thu oi takin a kemi skill na chu lo phel pui thwaya Antonia I taksalum ham alo kwa chuan khumlam reng pan pui atum lo heta tuna kamamo che ati tham truaka akwa in a kher bet lata sofa chunga mangai na chen chu phur om dang dai hle in Antonia I chuan a hria a ritan selia I vatlo tuma thil om dan Antonia I shil meu chuan cholkar engi moza taliam le to a anni pani chuan in nei fel to in ta hi ti thliar kara honeymoon an mang me kani thil khen dan chu rang thut lutuka achang chuan amu manga nilo ti hriat nan Antonia I chu in sikle ringot thin amu mang chu ni mol si lo rita na fleta ron lu zana tang kha chuan an in thla talo renga a fleta tangin rita apartment an in son luta an in nei ma zong chuan Antonia I chuan na chu chhun zom thawa an hun ol zong chuan mang don thina an in nei ma chuan ni ral zunga Antonia I chuan phone in anu chu rei to ka bia a St James Street a afanwa omta ti hriat chuan Mrs Lord chuan lo ring sa reng ni hian a hriata Suzy le Rita nu le pa ti chu boina la om chunan ni ta cheu mai Rita ti chung ko chen na county week law kal masak ber hun tor chu Antonia I chuan hupur kher mai atira chuan Rita nu le pa chuan lo phur puiwak lo hian an langa chu ero chu thil om dan tur ve reng ani ti Antonia I chuan a shebok galagar chung kwa chu ketli kan ni a Simon anenan in thenna wang chuan biak inan in neyarem tlat si lawa ma se hlau thon ang em chuan thila om ta hau lawa
rita soidan takin anu le pa chuan rita chu ahlim ti an hmu wang ni in a hreta bera Trisha ye ro chuan anu le pa te chuan Antonia ye an do le ngai nat thu a soi ve thunga a unau pa chu ner khum na nga Siliai chunga hi chuan an ngai a thavak lo thina khopui pona kan chen na a lo kal chang hian nuama ti tlat lova atia Suzy chuan rita lo ngai nat sa wangin anu in pasala nei le chuan chung kwan ni dona chu chuan thilati ol sam sota Suzy chu phur ve hle ani Stonora Antonia inu le Suzy an hruai masak ber tum chuan Suzy chuan thingtlanga kan cheng theyangem ti in rita chu zota ani chu lo nui varvara iduangem ati chuan Suzy chu bungata chuti ni chuan sakorte chi ta tur kan ngai to anga yani chu itan chuan ol sam sot don sia rita chuan atia Suzy lom auria chuan Antonia chuan lu lo thing mat mata anui saka thamna ni berlo mo alo ti fiam zawa rita chuan chan let na hun tur rem changa mel ran ani kha ta hi ti an cham hun ni nung bera chuan Antonia mu chu lo hara chelovina bulamu pa chu mel vong vonga ani chuan khovela du zong zong ron thlen saksia anin mu masak bera tang khan thlali chawalani a atel lo chuan hun a mangai lovin atak sapeng pakhat ani reng fo don chu makati lo thei lawani enge ngai to a ti in rita chu lo meng chhuaka a muya va fop turin Antonia chuan a ngeng nai tal tala kamangai zia che hi kalo ngai to a ti in dik takin a changa rita chuan in ti nei tu tak hian a lo kwa betlata helai hi kal san ka she hle mai ati le sapa rita chuan du ngoi mit mengin a lo mela in lama hoi chak viau tura ka lo ngaya Suzy ngai hle om sia atia Antonia chu tho hala nia ka ngai hle ani ma se a hlim ti ka she thawa ti in rita om chu chul kwal riaya a om mulvel chu khoi niapa inu le pa inan bula a om vian phal hi an fel ngot mai an duat ro pui si atia ama hian ngai na tia lang tlatalom chu chuan nga lel berani tlata ti in Antonia moi chori ta chuan alo khoi sak zawa Fona biak nun ber tuma Suzy lim o chu sherengin Antonia chuan an duat lutuk ma mani uile sakor ama pual ngat nen dambara chu kalsana du to lo to pang atia that chedeu hian ri ta chu lo nui hoka chu chon tum dan ani mai theyasin chu ti ni chuan min tur man mo lutuk lawang chu an du em tu non nei to sia atia Antonia chu bungata athil soile tur soidan tur chu ngai to angun leya fim khurze thian ipoi tiangem ibe sei ai rangin kan chung ko member pungta ila atia rita chu ki wina in benka nga Antonia chu mel chuk taran maya nawi paim ni atia alauti sapa kalal pa le ti in rita chu kun nyama Antonia chu fop mol phota eng generai ngei sia to a atia helai kan thlen nu cholkar masaber khan Antonia chuan alo ti zuai raya makti in rita chu mengko ka enga tinge min shilwat lova atia kan honeymoon man hi ti chingpen ka do lova atia chu chuan eng tin nge ti chingpen ang ti in rita chuan Antonia tak sapum mai chu mel kwal dan dana cholkar li lai kan om to a I shereng to sia atia abiang chu Antonia chuan alo chul sak hawa ni chia bik lo ve atiringota rita chuan alu thinga poi ti em atia ani chuan zona atlak takani e poi ka ti teu lo mai min ngai tha pha don lo phot chuan ati tham chiaka Antonia chuan moi chu liak le zawa Simon a kha chuan inga tan ma ti lova Suzy ka pai tho ka shel po in ti tlak ka do le do lo min zot da ya ati sapa abianga samnok ni ai hui son sak pa in rita chuan a chul hawa Simon a ka ni lo hi ati maka anin nei atang khan Antonia chuan a sam chu zwa to a sei ve to in a hnunga wai nap to ni thil pakhat kan soilak lo ta boka thil shil tur che ka nei ania rita chuan a tia
angai na she lo zet hian Antonia hi chuan enge ni a lo ti ha a amit chu meng thim ngal sota aril runuam lo churi ta chuan a she thiam wata muṭha ve in a kwa bet ta chiala ngai thalo wak mata che ati chuan Antonia hi chu khong ta deuh la a akut zung puin a hmui chu tuai sak zau nu in ri ta chuan karkal ta khan kapa in min ron bia a ishiat kha athil soi zong zong ka hril lo che a atia suji chanchin ani em lawang chumo Antonia hi chuan a lo ti wata ri ta chuan ni teu lo mai ila she rengem sheldona suji chungchang a biak po kan tum kha atia shia Antonia hi chuan a lo ti sapa ri ta chuan ka hril wat du lo che a ma se toni du tak South China tuipuya tharukal ta khan sheldona chu tla lumani ome atia duda deu taka towel veng chungin stone oran bedroom a ri ta chu lo luta honeymoon mang leila tha ang enge ngai dan kanule maria ten kan fa ten lo en kol chui phalangem kan fanule fa pa te hi ikal san phalangem aron ti luta Antonia hi chuan thu chungin a samalo khui dal dala adar ruwa kang mai chu lo chin aka Canadian ho nen sum don na thila in muin nga in ka sia baka ko henale midang tu te emo thole ni zana zanre ei turin an local don ti min shil bok lo mo alo tia ni take ka shil tak che khamole ri ta chuan atia Antonia hi nung lama chuan a ron kala a nung zang chu ron chul sak riai riaya ma se ai o tir ka thiam to tlat ti in a hmuilum ham chuan Antonia hi vun mam han mai chu shot kwal vela friends thim lamakar ni vel hun man chui du em tunang hun lai hianom lai berania sin atia Antonia hi nuam ti chu zi ara ri Turners tikha minute som panga velan lo thleng do nania alo ti hlaka ma se ni chuan a bra hnuaya ron zen lota a hnute ko la mai chu hup wanga chuta atawel ven lai chu the sona Antonia chu kai thovina kwa ta vonga o tham truak hian lo ngak se ni mai Mrs Forrester khan nau panghawa mutir toiti em kha ti in akwa nget sawa nui har chungin Antonia hi chuan ti rit karni vel kan pahnih chawin kan kalbo thei tak do nimni inule paten nau pom ve si makmin ti viawang a atia kan chung kwa min en kol don ti a hria chuan kanu chu lom em zo kang mole ti in apasal chuan alo shil fia a an khum lian pui lampan chuan a kai phei zuya adu angin dambara biak ina kanin nei non le a honeymoon kan man le te chu phal lo thei bik nang mole atia Antonia hi chuan anin nei ni chu ngai twa leta in nei na hlu le moi takani tiro ati sapa dambara abiak in te tak te le nau pangzai pol korwar vek hate pangparim tuileng vel chai te kha a thei ngil ngai lawang nikuma pangpar bor min ron thon khan khatiang pangpar khan kanin nei ni min hriat chwa tir fo don ti hi ka ngai twa phak der si lova atia ilo muamo ri ta chuan ati hul haka abula pot mu ve ngala atak sapa le hrisel tak chuan a del bet ngal maka min shil ngai si lova atia rita tuk khum sam chu kut zung tangin Antonia hi chuan a thaya chuti emni a taka beisaina siam sak che ka du lawani kha atia apasal chuti fu in ti zet hian anui varvara chu dik kher mai ma se ka kyang du lau khalom hle la ni mai atita a ni kalom tak zeta sin Antonia hi chuan alo ti na pa apasalin du le zai taka fo na chau chu ngai twa ta a atop ta ngai thatu zong chunga lom thu ka soya thon thu dang min lo ngai thlak sak zel turin ka ngen nga la cheu